Puiin malsawm che u rawh se. Hei tukin zingah hian ka thuchah sawi hun a lo thleng ve nawk mai a, nge hei beisei phak loh a ni a, hetianga rilruatna min siam sak tu He lam rel bawhna kenkawhtute leh kan Pathian chungah lawmthu ka sawi a ni. Tihian kan hun kan hmang chho nghal mawlh mawlh mai ang a, tungin zingah hian hei Pathian thu kan inhmahna tur chu Psalm 23 na Hi nia, han chhiar phawt ila tha nge. Psalm number 23 na chhiar tan nghal mai ang. Thupui chu Lalpa mi vengtu tih a ni. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lo vang. Ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawk thlir thin a, chawlhna tui kamah te mi huai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi huai thin. Ani thihna hlim ka ruam zawh mai la, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnen a awm si a. I talh tum leh tiangin min thlamuan thin a ni. Mi dotute mithmuah ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin a, ka lu i hriak i thih tawh a, ka novah hian a liam reng a, mathei lovin Thatna leh ngilneihna in ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a, tichuan Lalpaina kum khua in ka awm reng ang. Tuin zinga thupui han thlan chhuah chuan hei a inziak sang reng mai a, Lalpa mi vengtu tih a ni a, tin chuti lo pawhin Kan dum pakhata chu chawlhna, kan hah chawlhna chu Lalpa a ni tih kha kan sawi tum dan hei ka ti hian kan ruang han ruak ruak a. Lalpa chu min vengtu a ni. Min hruaina hmun kha hlo bet hring dup hmun a ni. Chutah chuan min bawh tir thin a, min that tir thin a ni. Engtin nge chumi dinhmun chu ni ta? Tin, a dawt leh ah chuan Lal Isua'n min kawp a ni tih khanin ka han then ve deuh a. Hei, tuin zinga ka han chhiar chhuah leh kan thupui nghahna tur ami ah hian ka han duh leh ka han tin zawn zual a chu. Chang khatna, chang hnihna leh chang nihna te hi a ni zual deuh bik in ka hria a. Tin, he lai thu hrim hrim mai pawh hi keini pawhin kum sang ka support sawmsarih tih bawr vela primary school kan kal laia kan lo vawn thin bel taka nal taka kan lo sawi theih awmzia hre miah lova kan lo sawi thin a kha ni. Pathian thu naupang te pawhin a kan hriat awlsam em em mai kan rawn thin a kha a ni. Eng emaw zawng tak chu a common mang e kan ti thei amaherawh chu keimah chuan he mi thu beh chuna Pathian thu chah puan hi kan hre lova tukin zingah hian a hma ka inbuatsaihna Thian lehin nizan atang khan he mi thu hi ka hnenah a lo thleng tih la kan inbuatsaih thar leh ta zawk a ni. Tin hemi thu kan han chhiar a naupang te kan nih lai te tun hnuah te pawha ka rilrua a lo lan thin dan a chu hei TV te kan en thin a Travel XP tih te leh channel hrang hrangah a bikin Hmun nuam deuh deuh mai Mizoram ang ni lo. Ah, lui te fim tak mai a nuamna leh phul hmun hring cham dup mai hmun nuam em em mai hi ka mitthla a lo lang thin a. Lalpa chu min veng tun i ka thlacham lo vang a ni chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a chawlhna lui kamah te mi huai thin han tih tak mai hianin chuta Beram. te tla dial dial mai te hi mitthla khan a hmuh thin a ni a, tunah pawh hian chuti zawng chuan keimah ngaihtuahna mitthla chuan a lo awm a, tin thingbuk mawi deuh deuh mai sang si lo a hnuaia han hahchawlhna tur ang chi tin phul te pawh chu Chawlhha dam nan na thawmhnaw fai nen pawh bawlhhlawh kai thei si lo nuam tak hmun kha rilru mitthla hianin a hmu thin a ni. Tin, he lai thuamzia hrim hrim maia pawh hi mithiam te chuan heti hian an ti e an ti a, Lalpa chu ka beram pu a ni a, The Lord is my shepherd tih a nia. Lalpa chu ka beram pu a ni a, ka tlachham lo ang tihna a ni e an ti a. Chu pawh chu an la sawi fih leh ta zel a. Heti hian Lalpa chu ka beram pu tih hi Lalpa chu ka beram vengtu tura ka rawih, ka chhawr tihna lam pawh ni chuang lovin keimah zawk hi Lalpa beram chu ka ni a, Lalpa chuan min enkawlin a neitu a nih angin min hruai thin a tihna a ni e an ti a ni. Min neitu chu berampu Lalpa chu a ni. Ani chuan min enkawl a, chaw tak awmna hmunah min hruai thin a ni tihna a ni e an ti a. Tin, Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lo vang, tlachham lo han tih tak mai te hi thil pawimawh tak mai, tawngkam pawimawh tak mai a ni, tlachham lo tih hi. Tlachham awmzia te, tlachham lo awmzia te chu ah tuk zana kan hriat thin a nia nga. Tin, a bikin thingtlang keini ang awmna, khawsak harsa te te awmna ah chuan tlakchham awmzia kan hre chiang hle a rinawm a. Covid 19 avanga lockdown leh kan Mizoram buhhmun thleng pawha harsatna a lo thlen thlakah phei chuanin tlachham awmzia hi chu naupang te pawhina kan hriat chian em em niin a lang a. Hemi nihna tak pawh hi tlachham lovang han tih tak mai pawh hi sum leh pai, ei leh bar, sil leh fen, Nitina khawvela kan awm chhunga kan mamawh chi hrang hrang chenna in leh lo te, hriselna leh thil dang tlak chham kha a kawk em em lo a ni engti a ni? Ka tlachham lo vang an ti hian ei tur ka tlachham lo vang, sum leh pai ka tlachham lo vang tihna ngawt pawh kha a ni lo ve an ti a, amah Lalpa zawka kha awmzia chuanin. Englai pawhin khawiah pawh, hmun lamah pawh, hmun ralṭhiah pawh, lusun khawrna hmunah pawh, hreawmna hmunah pawh natna ina min tlak buak a, thi chhawnga kan lumna hmunah pawh. Covid 19 ina min tih buaina hmunah pawh, care centre ah pawh, home isolation ah pawh, home quarantine ah pawh amah Lalpa kha kan hnenah awm loh chang a nei lova, englai pawhin kan hnenah a awm reng a, kan harsat, kan manganna, kan tawngtaina zawng zawng kha a hre reng a, a tu leh tha tih ang zelin a ropuina turin, kan tana tha turin min ngaithla, min chhang thin a ni tihna lam a kawk a ni e, an ti a ni. Chuvang chuan Covid 19 in harsatna khawvelah kan India ramah Mizoramah bur hmunah pawh thlen mah sela Lalpa hi amah ringtute tan chuan kan tlachham ngai lo a ni tih hi he khawtlanga mite hian kan hriat leh a tha khawp mai. Tin a dawhliah chuan hlo bet hring dup hmunah te mi hruai thin a, chawlhna tui kamah te mi bawh ti thin chawlhna tui kamah te mi hruai thin tih tak a kha. A thu hi mak ang reng khawp mai a, ka ngaihtuahna pakhatah chuan engati nge min bawh tir tlat, min tlat tir lo va, hlo bawt, hlo bet hring tu hmunah te mi bawh tir hlauh chu le. Beram te tan chuan hlo bet hi an chaw a ni. Hlo bet chi hrim hrim tan chuan An chaw tui tak an nunna an chakna a ni thin. Engati nge Beram sina min peh tir ni lova min bawh tir tlat chu le tih khanin a Mizo tawng atanga ka ngaihtuah chuan a tawng bul lam ngaihtuah in a mak hi ka ti thin a ni. Keimah leh keimah hi ka inzawt fo mai a. Lo bet hring dup hmunah chuan tlang a pet tur angin ka han insuang tawh ta thung a, nimahsela bawh tir a ti tlat lawi si a. Lo bet chu Beram te tan chaw a ni angin Lal Isua hi amah ringtute tan chuan chaw a ni. Chanchin tha luka ziak bungruk chang 35 chuan heti hian kan hmu a ni. Lal Isua'n an hnenah, Kei hi nunna chhang chu ka ni, tu pawh ka hnena lo kal chu a rilṭam lo vang, tu pawh miring chu engtikah mah tui ha lo vang, a ti a ni. He thu hi. Chhang, chhang ei ti a ni. Mizo zinga sawi ni se chu tu pawh ka hnena lo kal chu a rilṭam lo ang tih khanin kei hi nunna chhang chu ka ni ti lo, kei hi nunna chaw chu ka ni, rice a chhunga chhum hmin ngei chu ka ni tih hi a sawi dan tur ni awm tak a nia. Keini hi chu chaw, buh, rice ring kan ni. Tin, chuti nih chuan hei hian chhiansam ta zel ila, chanchin tha luka ziak bungruk chang 53 atanga kan chhiar chhunzawm zel a kan hmuh ta kha chu. Tu pawh ka tisa e ka thisen in chuan chatuan a nunna a nei tawh. Tin, nikin ni ah chuan ani chu ka kai tho vang. Ka tisa hi chaw tak a ni a, ka thisen in tur tak a ni si a, ti a ni. Tu pawh ka tisa e ka thisen in chu keimah awm reng thin, kei pawh amah awm reng thin. Pa nung chuan mi tira pa zara nung ka ni ang bawkin tu pawh mi ei chu keimah zara a ni pawh an awm ang ti a ni. Kan chawlhna chu Lal Isua a ni. Hnim hring hmunah min bawh tui thin. Tla lovin min bawhtir thin. Beram te chu an hah chuan an chawl a, an chawlh chuan an bawk a ni. Lal Isua chaw a ni ang taka hmangtute chuan, ringtute chuan amah a hnenah, ama hnenah an awm a, an tleipuar a. Tisa lam ni ringawt lovin thlarau lam rilṭam tuihai an hre ve tawh lo a ni. Amah chuan an chawlhah dam tlat a, amah an chawlha chaw takah an awm a ni. Nunna chaw, chatuana nunna chaw a ni. Van thleng thlenga rilṭam tuihai tawh lohna a ni. Hei, kan mamawh tisa thil te a kan tlan dual dual thin a, khawvela kan awm chhungin kan khawsakna turin ei leh in te, sum leh pai te, chenna in leh lo te, huan ram tih te lo te kan mamawh thin. Amaherawhchu kan mamawh lian ber zawk chu Thlarau lam rilṭam tuihalna inhnangfakna hi ni tih hre lova tisa thila kan tlan rawn hi a hlawm ber ṭhin e ringtute tan chuan amah a ṭhat zia temtute tan chuan sakei bak nei rilṭam ngai lo. Lalpa ṭhat zia hi a tem a tem tham mai nei loin a rinrawla neih tlak zawk a ni. Amah ringtute tan chuan thil tha reng reng ui lo. Kan mamawh engkim mai hi a hre vek a, a chawng zawng te pawh hi in pa van amin a chawm a ni a ti ang khanin la an kai lo, buan duh lo, an a thek lo, in pa van amin a chawm si a, keini ringtute chu Lal Isua hi kan chawlhna a ni. Lal Isua a chawlh a, amah chawlhna chu engtikah amah rilṭam tuihal awm tawh dawn lo va ni. A dawt leh chuan Lal Isua min kohna hi kan hriat a ṭha. Hei, tunlai ah nikum aṭang tawh nikum kum tir te aṭanga khawvel buaina leh Kan India ram buaina, kan Mizoram pawh bur hmun thlenga kan buaina chu kan hriat lar em em Covid 19 an tih hi a ni. A chang a zia deuh rawn rual leh a, third wave a lo thleng dawn September, October thla vel an tia, chu mi lo hmachhawn tur chuan theih angin sorkar pawh a inbuatsaih a ni. Kan mang ang a ni. Damna kan duh a ni. Hahchawlhna kan duh a ni. Chawlha damna hmun kan mamawh thin a ni. Mihring kan taksa lo hahin tunlai lei khel kan en thin a, Copa leh Euro kan en fo mai a, a an hah tur zia hi ka ngaihtuah thin a, ka thlir reng lai pawh hian a khel tur zia ka indah thin a, minute engzat ah nge ka chauh chhiat der ang aw tih ka ngaihtuah thin. Tuna kan sawi tur Lal Isua'n min kohna hi chu ringtute tana rimawi leh ngaihthlak nuam tak mai a ni a, a aia thu ngaihnawm hi awm tawh chuang lo nge tih mai tur a ni. Heti hian kan hmu a. Chanchin tha Mathai ziak bung 28 atanga kan chhiar chuan ti hian kan hmu a ni. Nangni thawkrim leh phur rip phur zawng zawng te u ka hnel ah lo kal ula, keiman ka chauh tir ang che u, ka nghawng kawl bat ula ka hnel ah zir rawh u. Thuhnuai rawn leh rilru in ngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chauhna in hmu ang. Ka nghawng kawl chu nuam ka khur pawh a zang a ni, a ti mai a ni. Lal Isua min kohna leh sawm neitute pawh hian hrechiang ta ni ila, zu leh ruihtheih thil bansan thei lo, sim thei lo inti te. Tin, midangina kan hriatpui si lo, mahnina keimahnia sual bet tlat a, midangte va hrilh remchang kan tih si lo. Sual leh sual avanga kan lungaihna te, kan rûmte zawng zawng te, Tin, kan fa, kan tu kan fate kan duhanga an awm loh avanga kan lungngaihna leh kan hriawmna zawng zawng te, heng zawng zawng te Covid 19 anga vanga kan buai leh tuarna te hi Ka ngaihtuah thin. Aw, hei hi han hre chhuak thinin Lal Isua hnena chawlh hahdam hi han thiam teh reng ni la chu aw. A va han nuamin a va han hahdam thlak dawn teh reng em? Kan phur rit kan tih thin te kha zangkhai tein, nuam tein, hahdam tein kan phur thei tawh ang a, kan lungngaih manganna, kan rumna zawng zawng te kha min chhawk zangkhai tawh dawn a ni. Hetah hian Pathian rawng kan bawlna thleng pawh hian a pawimawh khawp mai. Lal Isua hnena. Chawl hahdam chunga rawngbâwl thei kan thiam ava pawimawh em? Lal Isua hnena chawl hahdam chunga rawng kan bawl loh chuan kan thahnem ngaihna in min ei zo a, midangte phutna leh beisei ran chungin rawngbâwl leh hnatan leh thathawh leh sum leh pai chet chhuah tir ngaihna pawh kan awm thin. Nimahsela, Lal Isua chawl hahdam chunga rawngbawlna hi a hlu a, chumi ni tur chuan inbuatsaih teh ngu hmiang. Lal Isua chawl hahdam chunga rawngbawlna chu a hlawk a, a rah chhuah pawh tlovin a ngel nghet zawk fo mai. Chauh chang awm mahsela, amah Lal Isua an tan nunna chaw a nia an rin a, Amah an chawlh hahdam tlat avangin Isaia bung 40 chang 30 leh 31 a kan hmuh ang khan Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupui te angin thlaiin an thlawk chho vang a. Ha lovin an tlan anga chau lovin ke an kal ang. Aw, mupui thlawk ha taka awm hi an hre ngai lo a ni mithiam te chuan, a zirming mi te chuan. Muang tein, hahdam tein vansangah an thlawk mai ni, an ha ve ngai lo. Tin, an chakna siam thar te chuan tleirawl angin an chakna Lalpa atanga siam thar te chuan chauh an nei tawh lo, an chak thar leh thin. Tleirawl te angin an chak thar leh mai ni. Rawngbawlna hahdam tein nuam ti takin Lalpa thlarau thil awmpui nei leh malsawmna chang chungin Rawngbawlin an chhuak a, Lal Isua mi chawlh chuan amahin a bansan thei lo leh chawlhsan thei lo. Zu leh drugs ngawl ve leh thil sual dang dang tih te pawh kha a bansan thei zawk thin. Amah kha an chawlhna an innghahna a nih tlat avangin midangte sualna te tlin loh ni te aiin an chawlhna Lal Isua chanchin sawi nuam an ti ber tawh zawk thin a. Chuta tang chuan tunlai khawvela ina kan mamawh, kan khawtlang ina pawh kan mamawh em em, roreltute leh kan chunga thuneitute, kan damlai hun chhunga Pathianin min pek kan mitina hmuh theih ngei te, thuawi leh dan leh thupek zawm te pawh kha lo nuam tawh thin. Kha kha Pathian thu bawk a ni. Chu mai ni lo, midangte Krista hnena hruai hi an hman hletna ber a ni a. Miten chutah chuan khatiang nunah chuan Lal Isua chawl hahdamte nunah chuan midangten anmahniah chawlhna an hmu zawk thin. A chhan chu Lal Isua Anmahniah khan an hmu a, midangte tan chawlhna tling an lo ni a, midangte pawhin an harsat mang anna thlenna hmunah an nei ngam thin a lo nih chu mawle. Tichuan, a tawp berah chuan Lalpa kan Pathian hi min vengtu kan harsat mangan lusun lungngaih hripui lakah pawha min vengtu leh kan mangan lai engtik lai mai pawha Kan hnen a awm rilṭam tuihal pawha kan inhnangfakna, kan chakna min siam thar sak ṭhintu, kan phurrit min chhawktu hnenah hian mimal chhungkua kohhran leh he khawtlang ngei pawh hi i chawl hahdam ang u hmiang. Chumi chawl hahdam dan kan thiam lo nih pawhin Lalpa thlarauin min zirtir rawh. Tin i tawngtai ang u, he khua ngei kan bu hmun khua ngei hi Lalpa malsawm tlang leh Lalpa zawn chhuah ram lo ni leh la, tisa leh thlarau ah a nih leh theihna turin kan theih tawp chhuahin rilru ngaihtuahna i siam thar ang u, Lalpan kan za tan. Mami sawm sak theuh rawh se. Amen.